Kristian hla lar, Biakina sak tam pawl tak Kristian hlabu number 139, Lalpa tawtawrawt a rik hunin kan lei awm tawh lovang tih hla a lo pian dan thiam leh ngaihnawm taka Pu Anthony Ralte in a ziah hi i han sawi teh ang. Kum za zet a liam ta. James Milton Blake chuan Pathian rawngbâwl hi he khawvêla a awm chhan a ni tih a hriat chian êm avângin rawngbâwlna chu mutmawh hnar mawhah a nei a, mahse a hnathawh chuan a duhkhawp a thleng hlei thei ṭhîn lo. Ṭhahnem ngaih lutuk vânga thawpik up up châng a ngah hle. A rilru kaptu lian ber chu an khua Williamsport ṭhalaite Lalpa ke bula hruai a ni. A taksa pawhin a chauh phah hle thin. Tu khat chu biakina a tawngtai haw lam kawtthler reh lai tak pal tlang pah chuan a rawngbawlna chu a chhut let nauh nauh a. Chutih lai chuan hmeichhe tleirawl thawmhnaw lui lam tawh inbel hi amah tawk zawngin a lo kal hnak hnak a. Chu tleirawl chu a muh nu ni mahse biakin lamah chuan a mu ngai hauh lo tih a hre chiang hle. A sam chu khuih mam a ni lova. A taksa lang lai leh a hmel chu a dawl dang hle. A chezia hrim hrim pawh a inthlahrun hmel nghal ringawt mai a ni. Chu tleirawl chuan James chu melh zak zakin kawngsir lamah a hel a tum a, mahse James-a chuan a be chak ta tlat mai le. Dam duai hian Mami i tha em a han ti a. Tleirawl chuan chhang mai lovin a tawi hret hret a, Mami i hming min hrilh thei em a tih leh takah chuan Tleirawl chuan mi nelawm leh hawihhawm a ni tih hriain ka hming chu Bessie a ni a ti ve ta a ni. Pu James-a chuan Bessie chu a chanchin a zawt chiang ta a. Bessie in a chanchin a sawi chuan Pu James-a rin dan tawk vel a ni. Bessie pa chu zungawl vei a ni a, a nu chu a hrisel loh em avangin hna pawh a thawk hlei thei lo va. Bessie chuan a thiam leh theih ang angin an chhungkaw ei tur a dap chawp ve thin. A theih ang anga ei tur leh sum hmuhna a zawn avang chuan ruk te pawh a ru hial thin. Pu James-a'n engvanga biakina kal ve ngai lo nge a nih a zawh chuan Bessie chuan inkhawm a chak ve thin thu leh ralkhat atangin an zairi te lo ngaithlain a thiam ang angin a lo zawm ve thin a. Mahse an dinhmunin a zir mawlh loh avanga inkhawm ngai lo a nih thu a sawi keuh keuh a. Mi tum ruh Pu James-a chuan Bessie chu inkhawmna tel ve turin tih tak zetin a sawm ta a, Bessie pawh chuan hreh tak chungin a pawm ve ta a ni. Sunday a lo thleng a, Bessie pawh chuan a thawmhnaw neih that ber ha chhuak vein tleirawl inkhawmna hmun chu a pan ve ta hna hna a. Pu James-a'n a lo hmuh chuan a lo dawng zawng vat a, midangte nen inhmel hriat tirna a nei zui nghal a. A thiante pawh chuan an lo kawm tlang nel thuai a, nuam pawh a ti hle. Chu Sunday atang chuan Bessie chu hming lamna bu ah ziah luh niin Hming an lam apiangin phur takin awm a ti ve ta lauh lauh thin a. Chutia thiante zinga Pathian faka hlim taka awm thei chuan Bessie hringnun pawh a ti danglam nasa hle a. Sunday apiangin inkhawmna ah telin Sunday lo thlen hlan mawlh a nghak lel thin. Sunday a lo thleng leh ta. Tleirawl rual chu hlim takin an zai leh ta tuar tuar a. Pu James-a'n hming a lam leh ta lauh lauh mai. Mahse a tawp bera Bessie hming a han lam chuan phur taka awm lo titu an awm ta hauh lo. Pu James-a pawh a hrilh haiin a rilru a khing bai hle. Zirlaite zingah Bessie chanchin hria reng an awm si lo. Inkhawm ban veleh Pu James-a chu rilru khing bai takin Bessie te in lam a pan vang vang a. An in a thlen dawn rep chuan Bessie pa zu rui kal pai chuang chuang a hmu a, inchhung a va luh chuan zawi deuha Bessie nu chhuata lo thu hnenah chuan khawiah nge Bessie a va ti nghal phawng mai. Bessie nu chuan Bessie chu a dam loh chauh em avanga khuma a mut thu a lo hrilh nghal a. Pu James-a chuan Bessie khum lam chu panin chau taka Bessie lo mu bem chu a va hmu thuai a, a pang an khawih sak chuan a lo sa vur mai a, Bessie vawiinah i rawn inkhawm si lo a, i hming kan lam laia phur taka awm lo ti thin i awm ta lo chu kei leh i thiante kan hrilh hai teh asin a ti a. Bessie chuan, Ka pu ka taksa hi a nain ka chau em mai a. Ka rawn inkhawm peih ta lo a ni. Ka pu, Isua hnenah ka kal hun hi a hnai tawh hle in ka hria a han tih chuan James chuan a theih tawkin a tawng thlamuan a. A hnu deuhah chuan Bessie chuan, Ka pu, he leia ka hming an lam laiin awm ti thei tawh dawn lo mai la. Khitah vanah ka hming an lam hun chuan awm ka ti thin tawh dawn asin, a ti a. Pu James-a hmuh lai reng chuan a chat thla ta riai riai a ni. Pu James-a chu a hnuk a ulh a, a mittui a sur zung zung mai. Bessie tawngkam chu a bengah a ri nawn leh thin. Nikhat chu James Milton Blake-a chuan a rawngbawlna te chui kirin a mitthla ah Bessie a rawn lang nghal a. A rilru a Bessie awm reng chungin van lam ngaihhla sak tumin piano bulah a thu ran mai a. Mahse chutiang lam hawi hla chu sak tur a hre ta hauh lo mai. Aw zawi te fiah tak si hian nangmah ngeiin phuah rawh a rawn ti a. A ngaihtuahna nasa tak sengin khawvela hla lar chuai thei tawh lo tur khi taming an lam hun chuanin ka awm ang tih hla hi a rawn phuah chhuak ta a ni.